Sudden in the Cave of Thak, Chapter 11. Chutia sadena chanchin le ni na an han thriat chuan saloon chungom hote po chuan tho huai hloma sadena le ti to po chu saloon chunga tangchan an pen chuak ve ta ngala an chu fel nu chuan a chanchin hlir mai chu an choi ngal sap sapa so ta re ro chu lung ni thengang lo niang eng hunai mo jong kalaman thowang che saden chuti huna chuan khati kher kha chuan min tong khum to lowang ati nuwa nu a silver chuan so ta ra tong ri chu hria in nernung chung hian iman thei chu ka ring chi lo marshal iman thei poina thi nuwa chawni ta veang nang chu nila man ka tum zui du ting lawang alo ti khawa sadina te panhi chuan ho ngala an kalpa chuan ti to chuan jim sadina an ti hi lo ni reng ani mo I ming chau hi chu ka lo hre ve to thina I mel ka mu nu po hian nangi ni ti rin ngai na ka hre reng lo sin suiti khuwa min ron tan pui tuma I chet ran zia em te khamak ka lo ti viu ringota ma se ka lo hret lo wang che ni sadina an ti che po hi a om hle renge ati ta a sadina chuan ni zong ka ni nge lom thil tran khat ka lo ti sual ve to wanga outlaw po hi ka ni renga ma se ka ti ni oma an soi tam tak te hi ero chu ka ti an ni ngai lo thung mun hlata ka kom lai te po hian khoten khata chon bank rok ang te hian mi lo soi le chiam mai thina ni kamel ma te zinga chuan kam minga che zong lo soi lui du to kanom hiala sin ma se tu na zong sadina outlaw ni to lovin sadina lawman ka ni to zo ka ni ti in na chanchin chu ti to ne na chuan na hril ta char chara ti to chuan chu kei point ka ring an soyang em a sual hi chui ni thei ka ring lo mishing hi kan hming lo chiat to lak lo hi chuan kan ti lova po mi hian min ring chot zel to mai thina ni alo ti ve a chuti ti bor lai chuan ni in rifle ngula chun tlet zau chu sadina chuna hmuta hlau mai peka chu vele asakora tang chuan a zuang thlanghal lopa ti to po chu sadina che zia wang chuan asakora chuna bok phek ve ngal thlop boka ti to a bok fel ve man chi atia chuan rifle paruk lai chu puak rual thot maya an sakor din na bul lei chu silai mu chu naron deng hal thota sadina kha chu achuk vele kongsir hnim jinga zuang lut ngal wata thoma han ngai thale dewa an mani ron kap tu te chu ave chauta tham thama man mole film khur taksi chuan biru theyang ber zelina chau zela thom ngai thla in han chole data engma thoma hria zui lo wang chuan an tlan che tamai moti hiala abula lung chu charina lu tanna kongsir nimbuk chu han deng chelaya chu vele rifle pani chu an puak rol le ta thot mai le chu ta zet chuan lo lam bun tu te chuan anom na po son chong lovin an lo la chang renga ni ti sadina chuan hre chiang ta a film khur tak zel chuan chilai rik na lam chu ave chau zela chu ti lai chuan a sir thlang deuh lama nimbuk chu che talaya chu vele rifle bok chu puak le ta thota chu ta zet chuan mi pakhathan tre tuar ri chu hreta a sadina chuan a thian pa ti to chuan kap fu ta ni ti hria in poi ati hle a han ngai sagri chu thale ma se a hun ri lo ti a hriat sia wangin sadina chuan chumi te lam chu ave chauta zel zoka awan do siam nge ni an mani lo lam bun tu te omna thlen chau ma deuh chuan han phen tu reng om lovin lo fai hun maya a han ngai tu ta wanga a omna le lo chang tu te in kara chuan lungpui lian vak lo hi oma chula chu fit som ni tur vel da hla alani boxi chulo chu phen tur dang la om der boxi lo han pan chauta po ni se alo chang tu te chuan a thlen ma in du to kin an lo kap thei mai don boxi ma se lung chu tran chana ta na du miao sia wang chuan lung lian lo tak chu char le a aum lo na lam dai chu a han deng le ta a chu vele hnim buk chu rifle mu chuan a deng le ngal tuar maya chutia aum lo na lam hliran ka lai chuan chak tak le film khur tak si in silai mu ton lo sham tum boxi chuan lungpui chu pan chhota zata alo chang tu te chu mun khat mai ni lo mun ni laya an lo om chu ni in a chai buai te lam lo jok chuan rifle an han kap rita zot maya sadena ke bulok lok chu adeng ta thor mai le thei to pa chaka pan na ni boka
silai mu tong fu me lovin lungpui chu a thleng phei thei ta hrama lungpui bula chuan a bok ta thlopa ama ron kap tu rifle chu chatlak lek lo hian kap puak ta zot zot reng maya abiruk na lungpui chu a khem hlok lok boka silai mu han leu vel te chu awing ther mai boka sadena chuna pi sol chu han phoya ama ron kap tu te lungpui be chan sir vel chu a han kap ve a na se tu ma ka fu phei chu nei lo chutia pong ka ve rengot mai chon om je nei lo ti hria in aron kap tu ten chatlak lek lowan kap reng chu a ngak ri ta zoka sadena chon an mani chu mu ngei tumina han dak chuak dak ka pakhat chon ding me hian aron tin mek chuni in sadena pi sol chu puak thuaya chu pa chu eu ta zok maya lungpui phena chona pil ta maka chutia ka phone ta ka chona silai ri po chu re ta dewa chu hun chu in sadena chona chak le deuh tlang chi bula lungpui in sir khup lam chu pan le ta wata chutia tlan chu kan mu ve le chuan a le lama tang chona ron ka chil ta truk truka silai mu pakhat phei chona lukhuma ron len thlata lop maya pakhat le chona phei khoke artui ron su hek lok boka chutiang takin ron ka fu teuma se handin buang chana chi ni heklo a thei to ka chak chona tlan chho ta zar renga chuti chung te chuan engtika tak ron deng fuang mo ti chu arel ru lu tu berani thei to ka chaka tlan renga ni boka wang chona ron ka fu thei mai big lova tuna chuan fit thu me mo vel lekin a thleng talo a thanei zong som khomin a zuang ta dora lungkar chu alo rual rem lo kher si a biang le kut pil phung chung chuan in so lu ta nok maya chutiang silai muleng kara chuan chutiang lek chu atan thil poimo le ngai ven tham ani vaklo rangzetina om huna siam rem hal wata aron kap tu te chuan hun ni atanga ron ka wangin film kur po angai tak mewani a handak chuak deka alu bul lok chu silai mu chuna ron deng hal fur zel mai si a an mani mulova pong ka ngot la chu ti chia ngai bok si lo lungpui phen zel chung chuan aveilama mi te chu ve nai ta zela an mi ka mek chu om na ngai la om turan ngai ni che kang chu azuan lu na lungpui bul lok chu an la kap zot renga sadina chuna ve nai zela anin kar chu fit some mo or chau ani to ang tia chuna handing chuak thuta ama kap tu te chu pali an lo ni a a pistol chu apani chana met puak ve ta zota aron kap tu te la chuan an rin lo dewa an bul loka ron lang ta lol mai chu phung mu ni om hial hian an phu chiang le hloma engma ti na chang an thriat lo lai chuan sadena pistol chu voili chi apuaka an pali chuan an let ta lol hloma mit khap kar lova mit thi anita sadena chu han thu niam le wata lola ding chu ni se che tur om to bi khau lo nge yang mundanga tang chuan ama lo chang tu te ve bok chuan alulor na bulvel chu anon kap ngal zota ani chon rang takina pistol mu chu han thun khat le soka ama ron kap mek tu te om na wapan nai tur chuan lungpui han phen tur la chu wang hle a lian vak lo om zeu chuani maya ave phei tu zoka atan lo chuan an mani zok chon an ron ve nai mayang ti hlau si an silai rik dana tang chuan silai pahni ri alo ni tlat maya aka fu pa po khan silai ka ve theini mai thei chuwang chuan a che chuak masa zoka tan chuangai ni ti sadina chuan a hrerenga ti chuan a lungpui be chana tanga zuang chuakin ama kap tu te lampan chuan atlan koi ta zora lungpui phen tur omna thlen vele a thu ngal wata engma chen tal ati boi thei be sein aron kap tu te lam hoi zong chuan a han kap let ve ta a be se ang ngei chuan aron kap tu te chu an tim ta dewa chu vele sadena chu atomna tang chuan zuang chuak le in lungpui dang chu zigzakina pan koi le ta zara a thlen vele a mang bokin a thupil le ta a tuna chuan a maron kap tu te omna chu fit somli emo vel lekin a hnai to a hnai to ema wang chuan tlan pheile mai chu na mai lo takani ti hria in chu tianga hnaya chuan in ka thela har to ti po hailo chuwa chuan engemoti taka chhai boi le a anrin lo dan taka pan chu second nga chung ve lek sadena chu a hanin ngai tu a ti le dan tur chu hreta a abulvel chu mel kwal ruaya thingbung emo lungemo hanban mai tur chu wang kher mai
apia deuh hlek fit nga vel tura chuan lungtum lian nel nol chowa muta a ma se ban phak mai tura omani lo wangin lakpo a boi thlak herang tlem te po vain lan se silai mu chu tong ngal mai don si a rifle lo keng tel sela chu ol sam takin alama thai phei mai turani a ma se asakor zina khana hnut sia dai si akut pahnia lungpui von ran chung chuan a ke chu rol chuak ta da a an la ron hmufu lo mai nge alungpui phen chau chu silai mu chuan la ron deng dota arol chuak thui zela lung chu vatlo phata a tlema han tol chuak dewa a phei khok chip chuan a thai phata a thai nai theta fit ni lek tur akuta ban thei tura naya ada lok chu anon kap ta fur maya mukhat pe chuan a ke kortlang chu aton thler ta hok maya rangzetina ke chu la lut wata van nei thlak takin ake han hnuk lut phei khok chip chuan a lung wathai phei chu aron nol lut tarok maya rang takin chu lung chu la wata aomna le ama aron kap tu te omna in kar hlatlam te chu han hisab nawa chuta a han vom phei ta nol maya atum dan chuan aron kap tu te omna hnung lama tlatur to ka ati chu a hisab dana ni ma zo ka chu aya thama chuan na thok ta niang aron kap tu te pakhat jok luwa chia chuan a tlak ta dot maya chuta meu chuan a rifle ken lai thlau mewin alu thi zoi chu akutina hup tangoi maya a chen pa po chuan a rifle hum lai chu lung panga tung tha in a buai pui ve taria chu vele rifle ria re ta ka chuan sadena chu ding chuak zoka kun chal chung chuan a ron kap tu te tran chan lungpui lian tak pa ni omna lam chu pan ta chona chu lungpui chu thleng phei ta thuai maya lungpui pangbe chan chuan ngoi rangin thom han ngai thlale wangwanga a pop thuk love tak tia an tong ri chu hre theita a arin phak ba ka alung vom phein na tho thata wang chuan han nui saka vai vu chu a tham ta chewa chumi te tomna sir lungpui po phei tum lo na lam zo ka chuan a vom tril phei ta chuai maya chu vele lungpui phena a thian pa lo boi so mek tu chu a vir zoka rifle tun chu la in sir le lama le thil den sung lam hoi chana met puak le ta zot maya chuta zet chuan sadena chu lom le a silai met puak mek tu hnung lama tang chuan a pistol phoi sa in a pan phei ta thut mai le sadena thom shria chuan rifle met puak mek tu chu aron vir let le zoka chupa chu ponche nang khai vor ang nolina hlom ta tol maya amit chuan engma hmuto lo ti hriat fe hian a mengkur rengot maya luthi nonga kun reng po chuan a pistol chu han chu ve bok tak na a ma se a chaldara tak sadena chuan suan tlang chuan a ver ta sia maya chak reng wang ni lovin Stefana chu shamhun lam apan san ve ta chumi te pahnih bula le reng chu sadena chuan a han mel le a ma se ka non ngai to lovin a lo thi chiang hle to lo ni a midang an lo mem ti ngai changin han hoi kol ruaya anom to lo ti a hriat chian nuwa a pistol mu chu a han thun khat le a apaya tholu zau pa chuan ti to omna lama chuan a kal thale ta a omna zuk thlen chuan ani chu akut veilama pistol hum hian a lo thu kun lap maya aban rek ding lam chuan lo ka sakhi lo ni a an ka fu ve chelo tin han zota ti to chuan ni phiang sene mole kalu tumna diklo wang vekani alo tinang nanga sadena chuan a han en sakwata ekhai hei aya fit chan veilama hi chuan ka fu cheni se jong shamhun lalpa diabola nen chi bain buk zak to nge yang ati a anui pa deu sak boka aru khoi lovina tlang hlawa ati zia khermai amaro chu kan pu fanu biang nawinen thakhat chu wel chu rancha inom ho atul nge yang a han ti zom le a ti to chuan kut dinglam chau hi siam tu in ha tho nan min pe kani hleinem ikut dinglam in ati chu ikut veilam in hresu se ti ziak te pom kha ka kut veilam chau po hian mi tam tak te tho theilo chu kala thok thei thawang rang fe chuan a lo ti wata akut hliama wang maya na tho thul pha chu atum lo mel khermai sadena chuan nui hak pa in pathian thu hril tu tluk zetin bible chang te poi hrialo mole nangang chuan threwe na ila California vela pastor na ka thok dayang mole tin a lo fiam le ta ti chuan an sakor chunga chuangin
ke en ran silam chuan pan dun le ta a an kalpa chuan an ti dun mol zela ti to chuan gym kan zong ho chu engza ta tam nge mon lo ni le an silai mula chu khuai buton dar ang main lu chung loka aron ving thiak mai boxia a han ti a sadina chuan an vain pasaren ni mase tuna chuan an tharau point threm hun kong khar lu nu nun lawin a thlok nol hlom ta veang ti in anui saka ti to chuan lo chho veng yel po kha kan tum tak na a ma se silai mo ka tlang theilo taksa ka nei silawa ka tum du ting talo mai ni kha ka han zuan lu ve ngot na la kha pik lu tuka rule point tling lu ngai na an thelo hial ta veang ka lu han thu ru no tur tak yel po har sa ni kongdang omngang heklo nim buk chu ka han ton cheta a middle ni big talo chuan anon huamiron kap ta zut mai si a tlan chua chu a soi chi poni talo in thiam lo mel tak chuan a han ti a sadinai ro chuan I hlo kha a thawak lo ti mai lawa chuan I ti thak her mai nangma hliran rong ka lai che khan an rin aya sang ka lo han thleng cheu man dei sin a lo ti vele maya ti to po chuan chu zong le pek te omani nga chuan I duang nge ya I pan nai thei nan alang sar lai bera lo lam chia mila thadon chu ti pa chuan a han nui hak a sadina po chu lo nui ve a lim taka an nui dun hak an ti bor lai chuan runs chu an thleng ta a andar thlang valei te chu an naw te ho nen chuan ran sin tu ver dar thlang ke seu sawa te chuan vo in an thlak ta zunga an pe fel tak nuwa chau sadina chuan pu hneina report pe turina chhota a king norton an hneina chuan an thil ton dan zong chu kim chang takina hril ta zunga norton a chuan thin rim fe hian an bei po chu vadong har em bok vemole an din chan lo tur jian riat huna meu chuan an pu Stefan a chop son an chimit vek nge yang ti in sadina te lo lambun wanga a thin rim chu ang borbora sadina po chuan I soyang chuan an la thleng nge yang zoi sap chuan han ti a hanaw te ho bula om vele tur chuan a chuak thlale ta a bang house sa zuk lu chu ni dang ang lo tak chuan a lo ngoi thap maya tu mai nan foreman lo lu chu biak zai rel ponom lo a chan chin chu ti to chuan a lo hril to ni ti po hre thiam ve maya Mizo le rura tak te chu ni hlom jok se chuan sadina chuan enga ma angai kher lawang ma se naw te ho chuan ma anja a an fakder lines sadina ani thuan ria chu nuama ti che bik te lo ni a han pen lu che chuan a hnung zanga puak ruk mor hen a ron hol tamaya puak ruk a ron hol tu chuan saden Texas sarkar mingin ka mana che iban kharang takin phar chowodro thum chhar hian a lo ti tamaya a o chu a thum thate ma wangin sadena chuan tunge ni chu hre thei mai lawa rang ze hian a sir lama per talopa a vermo pa chu ti rol chuna pi sol chop hoi lai hriat man lovin a lo hum ve reng to a aron tin tu mai tuam hlan chu ma chanin khaile hi du chuan me han ka bro le kan panin tram huna kan liam du na ngani mai lom ati ve ta chak maya sadina ron tin ta mai tu chu tu ani tu man thabi khek lo anin kap to ngei don an lo ngai man to hloma ma se chu pa chuna mai tu na chuan hlipa an zinga fiam thu du deu ber hari joe lek khalo ni rengin hari a chuan sadina ni om reng poilo ni e ke pistol a tin tu chezok po hian I pistol phoi lai ka mu hau hlei nem le mak ti fe hian a tinang nanga sadina po chuna pistol han thol lu zau pa chuan I fiam tu du hi la thi pui mai mele tuna hian mun dang chuni se tuna tong tur po khai om to hau lowang dina zil phata a KN runs cowboy ho chuan an foreman pistol phoi ran zia chu an soi sap loma seta phei kha chuan alo war zual bi ka a thutna hmuna tang ron ding chuakin keini laga chuan kol phe angan ringot alom le hanin phoi siak don mai la chuan sajupui le satelin tlan siak an soyang chau kan ni mele aron tilar lara hari a pek chuan khai set in sungro kol phe ang zong ni se helai tong tur hi om to nam sajupui le satelin tlan siak te khai han te kin ngiala khami te in tlan siak po kha ka mulom a chak jok le thleng ma satura ka ngai khana thleng hnung jok ta tlat maya a han ti le bawa
nui zain chu nui lo thei lo ti hria tak chuan an nui ta kia kia hloma atu khua lo war chuan sadina chu an ram thenom vela omte tlo chok tur chuan a kal ta a an ram atanga khochak lama om stodata chupa runs chu apan hma sabera a han thlen chho chuan runs bathlara stodata chu lo thu wanga sadina mele lo mu chuan a lo hriat to wangle nortona foreman ani ti lo hriat to wangin a thut mun bathlar mor lama tanga ron tho chuak chuan e khai jing ate ngei du tak gym helama hen lo chhote khai enge chanchin thar omem tin lo besu su a sadina po chu asakora tanga chukin stodata omna lama chana chhove ta a ran sin chunga chana inzuilu ta stodata chana nu pui chauka omhena chuan coffee no ni le changron la turina cha ngala stodata nu pui coffee le changron lakte chu tuiti taka eidun painan ti ti a sadina chuan an borok to nang thil zong chu a hril fia ta veka ngainom ti takin stodat chuan alo ngai thlavung vunga atlang kom nan tun thlengin an thil tuwa chuan an la hlo cham zel ri a ma se an top san mai ro chu ka ring lo sadina chuan a han ti le a stodat chuan chutianga in runs lam hliran lo bei wang ani chu tun hnai mai a buaina kan to lo ni ting simona ran sanon hal saknu ka chuan an mel mu tur po om ta lo reng renga ke phei chuan an re len done mo kalo ti mai sin lo ti a sadina chuan an top len mai lo wang ti chu karin dan ani a adik ngei po ka ring ani chu wangin ang ni po in ring rengin in lo lo om don nia aron chet le huna chuan a ruk theng berin ani anga tuna ri chuan kantan engma ti thelan ri lawa du to ka kan thla zalen photanga yang chumin huwa chuan kan du tokin kan ching thei tonga tuna va bei mai chu mani lu zuar kan ni lek fang dona ti in stodata hena chuan a thil ruwa man le arem ruat na te chu a hril ta veka stodata po chuan chu ke po ka ngai dan siani thinrim wanga va pong be ngot chu ti chiani lo to panga isoyang deuh khan kan va be mai chuan helai ro mami zong po hi va thok chuak vek mai la kan thimang vek mai don ani amero chu bei tum huna chomeron som ve donia tin sadina chu a thlop zata sadina chuan ka ngai dan min trom pui the wangin kalome kan thil tum dan engkim chu karon thil ve nge yang che tuna chuan enge mo chen chu ron che chuak po ni se in tan chuan a hla omri lawang an tum ber chu ke en runs bok hianianga chumin huwa chuan ang ni ho chu an ti vele chau karing heti takin king norton aram le che vel anon chu tawak mai hi enge mo om zia po ni reng le bong vula tur ram ringota tan chuan ron chu wak po karing lo chu lawa mun ruak dang pho ala tam hle bok sia atita zela stodata po chuan chu lom ke point mak ka ti reng ni song chimlam hel dizat ram ep2 bong vulna na itom tak ram thalu tuk te so alai taka nevada lui aluang tlang huaw bok sia chutiang khopa tui thana le mun bong sing tel poin an tan zo mai thelo tur khoparam thale zaw tak mai ane tu po omlovaram ol doi mai ni a somi rampo nei du silawa ke en runs le abul vela om ten no chuamin an tum chiam mai hi chu amak kati khop mai heram bor vela hian thil enge matak du na chan thata kan ne ni nge yang ati ve maya sadena chuan ke point chu lom ka ngai tu le po a ka hriat chu thei si lo chu henglai pain kat roma hian enge thil hlu omang tun main chenganom to thin rengam ni a ti tun main chenganom to thin rengam ni tin han zota stodata chuan soiwak tur oma ompok stodata chuan soiwak tur oma ompok a hrelo helai muna omhun beng bel masa chu nor to na soni maya ani la son bong vul mai bak chu eng mati tel box silawa nor to na lo lu ma hian ram ruak vekalani a mithen ka chon rang ka chak te po om ni oman soya wangin zong tura lu te po nom ve zeu thina rang ka chak tam thaman moiro chu soi turom lem lo chu bak chu helaya thil dang eng ma om thuan soi po kala hrelo tin sadina chu changa sadina chuan ani le chung rang ka chak zonga kal thin ti chuan khoi tangen mu hlom le a han ti chuan stodata chuan atam ber te chuan norton aram ep2
khochak lam kan ram pia tlang bora sonan mu bera a thente ro chon nor to ram chunga te sonan mu boka ka hret siang ta che lo na in e then khat soidan chon nor to ram chim lam de pa son puk pakhat oma chu puk chunga tangan mu chu ni nan soi bok atile ta a sadena chuna lo ni tak chu mole ke en ran chunga chu tiang in puk om ti reng kalo hre ve hlei nem rem changa ven ve turani don chu men trilawang in ichunga kalom khop mai atita a stodata chuan chu puka chuan engemaw hmui be sei deuem ni a han ti chuan sadena chuan be sei shan love ma seven fe ve reng thain ka hriani ati ve ta a ni even fe tak ro khai thil thatak te polo om mial mai thei sin heti taka Stefan le hoten helai bora mi te meron be na chan hi chung thil wang te po chu ni ma na hamaro chu puk chu du po ni te reng se eng wangin nge midang po noksak min ti zel na chan tur o mang chu awang lein ka ria stodata chuan ati vele a sadina chuan chu puk chu aduani chon nor to na ram chuan e nge yangai don ti na ni a leipo dil se nor to na chuna phal don lova chu wangin chu puk ane theina tur ber chu tharuma nek chua ani maya ke en ran chane theinga chuan ang ni ho po in nok phadon thlatani ke en ran siane rol in chim lama ram o zong he lo khat nga langa ti chuan Nevada lui hi rel kong ron lu huna chona luan dan danglam ngei dona achan po Central Texas vela tanga rel kong ron lu tina tur hun rem chang ber chu hel dizata tang sonani somi lo chu helai rama rel kong ron lu thena tur reng om silawa chutia rel kong ron lu chuan Nevada nar chu nge na ron khoi buayanga tuna aluna nga hian luang to lovin iram chunga emo lo luang lu to dona chumi nuwa chuan lui du to ka mu theina tura chuan in ram hi na safeya lai che tangai don ta a chu nok sakati na chan tur cheu chu ni tin midang ke en ran che velom te po tuna chuan ting simona ke en ran le poni cross in kara Mizo kung tam taka ma dal thei tu turani boka asan chu helai ramalu nuwa po poni cross ram chu arau san mai don lo renga ke en ran le tom kuk poni cross in kara adu a chena dal thei tu turani a atan chuan noksak tak tur chu ni rengani tin all zo po atan noksak turani thowa ke en ran le a che velami te hi ano chowek nuwa chuan helai pain kat ruam hi athu noya omin du tokin la shot thei mai dona eng ang point lo men tele serif te point han be thin ma sela atan chuna thlamun thlak le to dona nor to na ran chuam chung pu ka chuan lok na tham thil alo omani phei chuan Pilkington ko thleng point athu noya da thei to mai dona ni ti in sadena chuna soita du a stodata me po chuan ani thei le to ni na shrave ta a chu tiang thleng chuan kalo ngai tu ngai hlei ne aom ang don le tak maya ati tarowa sadena bok chuan chu wang chuan lo min ring takalo om reng tura ka du cheni ma se tun maya chuan ka soita kang khan buaina hin to chu ka ring chia lawa achan po adu le ngai poimo ber nor to naram chu tun thleng poina lan nei thei si lawa soram so nei thei ma chuan in tan chuan a lo om ri lawang a han ti le a klema ngoi deu hnu sadena vek chuan khonge kan kal le photange all joran spot to le kala tum sia ti na tho to uaya stodata chuan e ngoite iron kalkhat sia tuk thon min kil pui ve ngei turani ti na chel tatlata sadena kalmai tum uai to po chuan rem ti ve in lim takin an e ho ta a tuk thon anei kam chuan sadena chu Saint Olzo ranslam pan chuan akal vele ta a Olzo le akau boy chorte chu ransin dual zola chuan na thok tura kalmai turin aloin siam sapsapa sadina chuan karon nang man chia chuni mo ti pa chuan han en hau boka Olzo po chuan sadina lam chopan phei thoya te tlat chuan jim enge ni ta boina in to kem ni aron ti thuai thuaya sadina chuan asagora tanga chuk au pa in kan boy zo to zo kani tun mai chuan boina kan tok le mai toin karing lo nui sang chung chuan han ti a an boina to dan te chu kim chang takin a hril vele ta veka